Thlirtute chibai vek ule, vawiin hi Tumkau ni Palm Sunday a ni a, Beginner Department ten kan zir tur chu Isua leh naupang te tih a nia, Primary Department ten kan zir tur chu Isua sabengtung chungah tih a nia. Kan zirlai hi Isua lal anga luh chanchin ve ve ni vangin a rualin kan zir ho dawn a ni. Ngun deuhin lo ngaithla ula, nakinah kan chhungten min zawh leh hunah pawh chhang thei vek tur khan hriat reng kan lo tum dawn nia aw. Ih, biak inah kan inkhawm thin tiraw? Biak inah kan inkhawm thin a puitling lian deuh deuh tawh changin naupang te la kal thei lo naute te thleng khan kan inkhawm thin a ni tiraw? Biak inah chuan enge kan tih thin le? In hria em? Biak inah chuanin Kan zai a, Pathian fak khan ring deuh deuh te khan kan zai a tiraw, kan kut te kan beng a, lam tual ah te khanin kan lam kual thin a ni. Chuanin Pathian thu te kan zir ho a, kan ngaithla ho thin a ni tiraw. Pathian biak inkhawm a kal chu nuam em em a ni. Ih hmanah khanin maw Juda ho pawh kha ih kan biak in Pathian kan biakna ang kha an khuah khan an nei ve a nih chu. Chu chu sunagog an tia maw? Sunagog ah khanin Isua pawh kha a naupan lai khanin a nu leh pa te nen khan an inkhawm ve thin a ni. Chuanin sunagog aia lian kha maw? Jerusalem ah khanin biakin an nei a, chu chu temple an tia. Temple chu lian lutuk a, ropui lutuk a, chutah chuanin naupang kum 12 tling chin khan inkhawm thin, an inkhawm ve thei a ni kalhlen kut hmang khan maw. Chutah chuanin Isua pawh kha kum 12 tlin khanin a nu leh pa te khan an hruai ve a, inkhawm ve thin a ni. Isua chu naupang te a nih a lai khanin biakina kal te kha nuam a tia, Pathian biak te kha nuam a ti ni maw? Nangmahni anga naupang fel nu leh pa te thu awih kha nia biakina kal te inkhawm te kha nuam a ti em em thin a ni. Chuanin Isua chu lo lian ta, a lo lian telh telh a, a lo puitling a, ih Pathian thu sawi te, Pathian rawngbâwl khanin hmun hrang hrangah khanin a kal thin a ni. Chuanin ni khat chu Juda te khan maw Jerusalem-ah khanin Kalhlen Kût kha an hmang dawn a, Kalhlen Kût chu maw hmanah Israel ho kha, Israel mite kha Aigupta ramah khanin Tih duh dah khan tuar nasa lutuk a, Pathian khan a khawngaih a hruai chhuah tum a ni. Chuanin thu thu awih khanin Pathian thu khan tih tur kha hrilh a ni. Chuan Pathian thu awih khanin an kawngka biangah te khanin ran thisen, beram thisen te, kel thisen te aniang maw khatiang kha an tat a. Chuanin khatiang thisen tat apiang, Pathian thu awi apiang kha chu thihna khan a kal hlen zel a, a kal kan zel a nih chu. Chuanin khatia Pathian thu awi a thisen tat kha chu an thi miah lo a, naupang te khan lo dam zel a nih chu maw? Chuan Pathian khan a hruai chhuak ta. Chumi hriat rengna kut chu a nia, an ngaisang em em a Juda te khan maw? Chuanin kut chu Thil i keini pawn biakinah te Christmas kan lawm thin ang khan khatiang kut kha a nia maw biakinah kan lawm hlim deuh kan lawm thin ang khanin anni pawh khan kalhlen kut kha temple ah khanin an lawm thin a ni. Chuanin Isua pawh kha lo puitlin hnu khanin a kal ve a kal ve a ni maw i kalhlen kutah khanin a zirtir te nen khanin i an kal Dial dial a, chuanin an kalkawngah khanin Olive tlang kha an thleng ta a ni, tlang pakhat Olive tlang kha an thleng ta. Chuanin Olive tlang atang khan an kalna tur khua pawh kha zuk hmuh thei a ni maw? Isua khanin a zirtirte pahnih kha ko a ni maw? A zirtirte pahnih hnenah khanin in hmasawn khuaah sawn va kal ula, tin in luh tirin sabengtung no thlun tuma la chuan ngai lohna in va hmu mai ang. Chu chu phelh ula, han kal tir rawh u. Tu pawhin kha kha engah nge in tih an tih cheu chuan Lalpa in a duh a ni, hetah a rawn dah tir leh thuai ange tih ang che u. Kha tia ni maw? Chuan sabengtung chu in hria tiraw? Sabengtung chu chawlhni hmasa pawh khan kan zir tawh a, sabengtung chu thil phur nan te khan an hmang thin a, ran fel deuh mai leh tangkai em em kha a ni maw? Chuanin zirtirte pahnih chun va kal ta vang vang a, sabengtung la tur chuanin chuan an va hmu ta, chuan Isua sawi ang ngei khan. Kha kha eng atan nge in ti? Lalpan a duh ni. A bula lo ding te chuan kha eng atan nge in ti an lo tia. Chuanin zirtir te chuanin Isua'n a duh a ni. An tia, chuanin ih an lak kha an phal ta. Chuanin Isua hnenah chuanin an rawn kai thleng ta. Isua chu a chungah khanin a chuang ta a ni, sabengtung chungah khan chuanin khua kha lut ta maw? A bulah khan mi tam deuh khan lo awm a, chuan naupang te pawh khan lo tam em em a, an lo thahnem em em a ni. Chuan Isua khan lo chawi mawi a, an lo lawm tihna a nih chu maw? An fak a Isua kha an kut ten beng an ban ten lo phar a, chuanin Isua kalna turah khanin puan ten lo phah a, a then chuan an bul hnaia hnah chhawl te khan sat an lo phah a ni. Chuan Isua khan lo fak a, an lo hlim em em a. Hla te kha an sa a, Isua lal angin a kal e tih hla kha an sa a ni. Awle, a thiam thiam in lo zawm ve ang u aw. Tumkau nen khan Hosana tiin an au leh a, lo aupui ve ang aw. Isua khan fak a ni maw? A nawm hmel e ti rawh u, tel ve in chak em? Ih, keini pawh zingah khanin ih Kawng te kha kan zawh a, Isua chawi mawi khan Hosana te kan ti thin a ni ti rawh u, a nuam em em a ni Isua faka chawi mawi chu. Chuanin khatia naupang ten Isua an chawi mawi a an au kha Juda puithiam te leh lehkha ziaktu te khan an lo ngai thei lo ni maw tha khan lo ti lo ni. Chuanin Isua hnenah khan hau rawh au phal suh khan lo ti a ni. Mahse. Isua khanin a mite kha chu a hmangaih lutuk a, an au kha phal a ni. Naupangte pawh amah fak a, an chawimawi kha lawm em em a, hauh kha phal lo nih chu a chhan em em a ni. Puitling ten an hauh dawn, anmahni ai lianin an hauh dawn pawh khan Isua khan naupangte kha a hmangaih em em a, chanpui an ngaih te khan a chanpui thin a ni. Naupang hmangaihtu Isua kan nei kha Pathian hnenah pawh khanin lawmthu kan hrilh thin tur a ni. Maw Jerusalem naupang te khanin Isua kha an lo chawi mawi a, an lo au a tiraw, an lo fak a, khatiang khan keini pawhin kan chawi mawi anga kan fak ve tur a nia. Mi fak chu nuam kan ti tiraw? Keini pawh Mami i va hmeltha ve, Mama i va fel ve an tih te khan kan lawm thin a ni. Isua pawh kha maw ih an a naupang ten an fak te an chawimawi te khanin a lawm em em thin a ni. Chuvangin keini pawn kan fak anga kan chawimawi ve thin tur a ni. Min hmangaih em avang khanin keini pawh khan kan hmangaih ve tur a nia. Khitah Pathian chu kan hmu thei lo a tiraw? Khitah vanah a awm a, mahse min hmu reng a, kan bulah khanin a awm reng a ni. Pathian chu hmun tinah a awm a maw? Ih min veng reng thin a ni. Nu leh pa thu kan awih te, zirtirtute thu kan awih te khanin kan hmangaih tihna a nia. Ih chuvang chuanin Isua kha kan hmangaih deuh deuh anga kan hmangaih khanin a lawm thin a. Ih. Thu kan awih te khanin a lawm em em thin a ni aw. Kha kha vawiina kan zir lai a ni a, kan thuvawn chu Marka bungsawm pakhat changkua leh changsawm Hosana Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se, ram lo thleng tur kan pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se, chungnung berah khian Hosana tih kha kan thuvawn a ni aw.